hian hei hi a pawimawh ber, Isua i nei tawh em? In chhungkua in dam em? Muana i chan theih nan nang leh i chhungte chu chhan dam na lawngah hruai lut thuai rawh. Kristian chhungkua Lalpa chenna te chu kumkhua in an nging aw, an chuai ve ngai lo. Lungpui a insuah i an hlim ve ngai lo. Zena hun tha mi petu Lalpa chu fakin awm rawh se. UID te kan chet velna te leh thil dang pawimawh hrang hrang te report kan pe eng e. UID member zawng zawng hi kan vaiin 130 bawr vel kan ni a, a zat tak hi a hriat theih loh a, chhuak leh ta te leh rawn awm thar ka ti ang a. Min rawn hrilh hre lem lo te kha an lo awm ve thin avangin 130 bawr vel kan ni a. Executive Committee member hi mi 28 kan ni a, Executive Committee hi vawi riat kan nei tawh a ni. Chuan PYD te hian Sub Committee pathum kan nei a, chungte chu Kumpuan Sub Committee, Education Sub Committee leh Environment Sub Committee te an ni a. Khawngaihin Kumpuan Sub Committee hruaitute kha Kan thun hmunah lo ding ila, kan nu leh pa te pawn an lo la hre lo mai thei a, kum puan sak turin tihruaitute kan awm em? Aw, kan kum puan hi, kumina BYD na kan kum puan hi thuthlung puan uar a ni. Chuan Education sak turin tihruaitute kan awm em? Chuanin hei kan sawi hmaih miah loh tur pakhat chu BYD hian Instagram account kan nei a, Hei mi hi hnehsawh tak a ni lo enkawl sak tute unau nu du dui leh a sawmi kha khawngaihin mi lo din sak se. Aw, an ni hian kan chet velna zawng zawng hi a nihna ngial ngan ang tak tak ni loin an lo chei mawi a tiang khan Instagram account ah hian mawi takin mi lo phochhuah mi lo phochhuah sak thin a ni. Kuminah hian hnatlang hi vawi 19 kan nei tawh a, hei lawmtu te han sawi pah ila unau unau nu hmuak te nu hmuak te hianin an zarah hianin sum tam tak an thawh chhuak a, an rora te kan thiar a, balu te, block te, double block te tikhan an lei te kan lai a, tichuan kan sum lak luhna dang hi blanket te kan su a, chuan chawikhawm sum chawikhawm sum tuak hnatlang te kan nei a, chuan damdawi leh lapua te pawh kan zuar a, kan sum lak luhna bulpui ber pakhat hi faith promise. Leh talent, talent tih hun hi thlatin kan nei thin a, hei hi kan sum lak luhna hnar lian tak pakhat a ni. Tichuan April ni 28 Monday zan atang khan PYD in sport kan nei tan a, hemi zan hian opening kan hmang a, group hniah inthenin Mathai leh Marka group ah kan inthen a. An ni group pahnih te hi sport kan neih chhung zawng hian an inher thin a, sport hi kan la neih chhung zawng leh zel dawn a, Pathian zara kan dam chuan December thla ah hianin kan sport hi khar kan tum a ni. Tichuanin sharing leh zaihawmna te kan nei thin a, Sunday School Hall ah khuan sharing neih pahin hla kan sa ho a, tiang khan inkhawm pangngai ang ni loin a hlawk thlak kan ti a, heng te pawh hi la tih chhunzawm leh zel kan tum a ni. Aw ka ti zawk a, ni mai rawh se, ka lawm e. A hmasain zanin hun te min hruai thung tur Lalpa fakin awm rawh se. An veng kohhrana ka member phui zanina lo inkhawm zawng zawng te chibai ka buk vek che u a ni. Hei LAD te kan chet velna te ka puan hmain thawh leh zanah hian kan bial hruaitu ten min rawn tlawh dawn a, chuta kan hun hman dan tur kan puang hmasa lawk ang e. Chairman ah hian Unau Nu Alice Zothankuangi kan President a ni ang a, Chantu ah hian Unau Nu VL Zawni a ni ang a, chuan Secretary report ngaihthlakna a awm ang a. Chuan solo turin unau nu Lalhriatpuii a ni ang a, chuan thuhriltu hi bial hruaitu lam atangin a ni bawk ang a, chuan kan bial hruaitu te lawm nan LED zai pawl a awm dawn bawk a, khatah khanin i kohhran kan kohhran upa te pawh min rawn ṭawn awm vek turin kan sawm chauh a, Resource Department lam te PYD Lampang te min rawn ṭawih awm vek turin kan sawm chauh a, an veng chu in van nei in nge an support thei chauh a, min ti ṭhin a, min awt ve thei lutuk a, zaninah pawh kan bial hruaitu ten min support ṭhin a ni tih kha min rawn hmuh sak se ka duh a, kan sawm chauh a nia, chu chu kan enge lo lo inkhawm vek ula chuan hei kei enge kan chhangchhia. Ho te hi an zai pawl dawn a, chuvangin in rawn inkhawm thei lo a nih pawn in lamah pa an pa ho te khan Uluk takin kan fate lo lawmsak turin ka ni ve ngai bawk cheu ni e. Za hei zan inah LED te chet velna kan han kual ang a. Kum 2025 hian LED membership pe hi mi 64 kan ni a. Kumin chhung chuanin tumah min peksan lo a, mahse mi pakhat in min boralsan a, unaunu Rebeki kha a pawi kan ti tak zet a ni. Chuan LAD te March thla ni 23 Pathian ni hmang khan hei kan veng atanga Pastor Nita Pastor Mingmawia kha khami bial kha LAD ten kan han tlawh a, han uipui ve ang u kan ti a, kan han tlawh a, mi thahnem tak kan kal a, bus te kan hmang a, a hlimawm kan ti a, a zawngchhang tlak pawh kan ti a. Darlaw kohhran te pawh kha enge thil pek present lian pek chi lian tha tawk tak kha kan ken sak ve a ni. Chuan hei LED te hian kum tin te kan hmang thin a, awmni khamin intihhlimna te kan nei thin a, kumin kha chuanin engine ni te nia tih dan han danglam ila kan ti a, chuan kan charge pawh kan charge board ah engine ni zan hmang ila hun te dil ila kan ti a, kan han dil a, kan dilna te min lo ngaihpawimawh sak a, min phal sak a, chuan LED ten hun pum kan hmang a, tikhan inkhawm zawng zawng tan sawhchiar te kan siam a, a nuam kan ti a, zawng chhan thlak kan ti a, khan kum dangah chuan intihhlimna chi hrang hrang te kan nei a, hetiang te khan kan hmang thin a, chuan LED te hian kum tin Bible chhiar chhuak lawmman kan siam thin a, hei kuminah pawh. A la chhiar lo te tan pawh hi a la chhiar chhuah hman a, chung te chuan inkhawm tha lo man kan siam thin bawk a, vawi za inkhawm tling chin Sunday chawhma leh chawhnu kan record lo a, a bak zawng kan record a, khatah khan vawi za inkhawm tling chin te kha lawmman kan pe a, hei buhfai chham te pawh lawmman te kan siam thin a, buhfai chhamah pawh thahnem ngai leh theuh turin nu ho te kan chah nghal bawk a ni. Chuan Eliani te hian thlatin sum tuakna kan nei thin a, thlatin pawnah biakin varanda sawn tui chhuahna kan nei thin a, chutiang lo chuan hlatlanna kan nei a, hei veng thenkhatah chuan hlatlanna pawh an nei lo a, zan inkhawm vanah te an hlatlang a, keini chu kan ti lo mai dawn mi kan tih pawn kan hlatlang hram hram a, a chhan chu awm ho inkawi ho kha nuam kan ti a, hlatlang ngai lo LAD member te pawh kha rawn hlatlang ula a nuam thei lutuk a ni tih kha. Tum ai te hi kan awm chiah a, kan awm tlai chiah a, a nuam kan ti thei lutuk a ni tih kha lo hria ula, rawn hma tlang ve ziah lo u tih kha kan sawm nghal bawk chauh a, hei puan te kan zuar a, eng eng emaw thil hrang hrang kan tia tikhan a nuam thei lutuk a ni tih te kha kan sawi duh a, chuanin hei kut thiam thil te kan keng khawm thin a, chang changin hang te kha kan sum chuakna tlangpui te. A nia chuanin lam leh LAD tih atanga ka changa ding ka ni vangin ka LAD pui nu ho te kan chai ve duh chu engmah ni lo mah ila tih zaninah hian in pasal te in fa te sualah rui lo bawiah te sualna kawngah te lo duhin lo tang mahse nu ho chuan Pathian bel tlat ula. Chuan nakinah chuanin i ve Pathianin a chhan chhuah sak ang cheu, nu te chu hlut hlut thei kan ni ve lo a, pa te chu lo hlu mahse nu chuan Pathian hmel chang chang ila i kha kha i ka duh a, chuan enge nu te hi kan pawimawh a, kan keimahni nu leh zel te kan hluk a, biakin pawh kalna chang kan hriat loh chuanin keh chhiat kha hmabak chhungkaw keh chhiat kha kan hmabak dawn a ni tih kha hria ila, zanin hi LAD ten nu ten kan eng nge kan bul tanna lo ni se tih kha ka duh a, kan chah ve duh cheu ni e, a nuam e. A tam lutuk lova natlang kan neih leh tawngtai hleh chhuah kan neih kha a ni deuh mai a, hnatlang kan neih na te chu mau tuai te kan khawrh a, in te kan thiat a, tin chiui te kan zuar thin a, thil chi hrang hrang kan zuar thin a, chung te chu kan hmalakna a ni deuh mai a, tichuan tawngtai thleh chhuah kha kan han Rel thu a, a tir lama kan hmu phur aiin a tawp lamah nuam kan ti em em mai a, chhungkua ina malsawmna dawn mai bakah keimahni tawngtaia hleh chhuak ten Malsawmna nasa tak kan dawng niin kan hria a, kan lawm em em a ni. Ih chhunzawm leh zel pawh hei kan chak khawp mai a, in kohhran chhungkua ten ah engmah an ni bik si lo a tih lam aiin kan thahnem ngaihna te min lo phurpui a, thinlung takin kohhran chhungkua te chungah lawmthu hei kan han sawi ni sela ih tha nge. Tichuan. Kha kha Mission Department atanga record kan neih theih chu ni mai a, kan budget te hi tlak dawn lo ta ila kohhran a mual tawh ai chuan min kohhran min tuam dawn lo tho tho rualin hnatlang kan neih te kha kan inpum thatna, kan rawngbawlna, kan thawhhawmna a thatna tur atan a lo pawimawh em em a ni tih lai te Kan han hmu chhuak a, a lo awm kan ti khawp mai tih lai kha kan han report theih ni sela Pathian thu kan chhiar ang e. Johana bung 13 chang 35 kan chhiar ang e. In inhmangaih chuan mi zawng zawngin ka zirtir te in ni tih chu mi ah chuan an hria ang a ti a. Lal Isuan a zirtir te hnena thupek thar a pek a ni a. Keini Kohhran ho, PYD, LAD, Mission Department Kohhran pumpui hi kan inhmangaih chuan pawn lam mi ten thuthlung fa kan ni tih hi an hre dawn a ni. Kan inhmangaih loh chuanin kan zinga tel an chak dawn lo. Kan inhmangaih ang a, keimahni ah hian Pathian thlarau an hmu ang a, chutah chuan kan zinga tel an rawn chak dawn a ni. Chuvang chuan Kohhran hote Zanin a lo kal khawm zawng zawng te in hmangaih tawn theuh ang u tiin kan inchah duh a ni e, ka lawm e. Pathian angin Pathian lehkhabu kan chhiar ange. Nizanah khan i khilaiah China vengah nimin a chawimawina a awm a, Darbual leh minute 15 thupiltu kan kawl thei chauh a. Tichuanin, kan hlim a, dar sawm leh chanve pe hletah khan kan vang thei inkhawm pangngai. Nimin chawimawi nia leh in leh khawm zuah dar thum leh chanve buai ṭheh tur an ti a, mahse dar nga ah buai kan ṭheh thei chauh an let nasa deuh a, boruak a nuam viau a, upa ropuia hian chawimawi nan pe ve leh dawn a, engtin nge an tih dawn hian ka thung a ni. Pathian chu i chhiar ang. Joba lehkhabu hming hnih chang ku atangin, Tichuan a nupui chuan a hnenah, I ngai ringin in ni awm dawn, i Pathian, Pathian chu sui thiana thil a ni mai a ti a. Mahse ani chuan a hnenah, Nang hi hmeichhe tawngin i tawng a nih hi, eng nge Pathian hnena ta thil tha kan hmu a, thil tha lo pawh kan hmu lo vang em ni? a ti a. Hena sana chiang lutuk sawi lah ka thiam tawk tur a ngai ang. Tunah hian pawimawh ka tih lai chu thil tha kan hmu anga tih ai chuan thil thil tha lo pawh kan hmu lo ang em ni tih ka sawi tum chu a ni. Thil tha hi chu kan hmu nasa a, thil tha lo hi kan hriat thiam loh avangin thil tha lo pawh kan hmu lo ang em ni tih hi ka sawi dawn a ni. Sawi zawh thuai kan tum dawn nia. Tunah hian Daniel leh minute 25 leh minute pakhat chu kal ral tawh ngei ang. Tichuan, he thu ka sawi duhna chhan chu mahnia ka thinlunga lang lian em em pakhat Laldinkimin-a a la sak chin ka sawi tawh khai laiin ka sawi tawh thung ka hria. Aw ringtu tunge hruai thin che i nunah tunge lal ber le tih thu kha khilai pawh ka sawi tawh a. Lal thu nghak lovin i tlan thin em? A rulh a rulh let hun che thleng thuai dawn. Chuti hun chuan i hui thei lo. Lalpa hruai thei turin pe rawh tih kha ka sawi tawh a ni. Vawiinah hianin ka sawi tel leh duh tak a chu thil tha lo pawh kan hmu lo ang em ni? Pathianin Joba chungchang thu hi ka ngaihtuah ngaihtuah thin a, Joba hian a nihna takah chuan malsawmna chitin reng hi a dawng tawh. Hausakna ropui tak a dawng a, fanau rochana malsawmna tam tak a dawng a. Tichuan chu mai pakhat ah chuan thil leh fel ei leh in tura engmah harsatna a nei lo. Malsawmna dawn vang lai tak hian Setana'n hetianga Jobate malsawmna hlir hi hmuh te chuan a sawi chhe thei nang che a ti a. Lalpan, Joba chu i kutah ka hlan e, marawh chu a nunna thuah chuan engtin mah tih sawm che a ti a. Tichuan Joba Joba chu Setanan an bei mai tak tak chu maw? A nei zawng zawng a ti ral vek a, a hausakna zawng zawng a ti ral vek a, a fa a rial a, Lalpa hnen atanga a rochan zawng zawng a ti ral fai vek a, a nei chhun chu a nupui chiah an tawh. Hmaitu a hausak vang lai taka an ina leng thin leh faktu rual ho zawng zawng kha an thil fai vek a, Panin a bawm chhi a bawm khah vek tho vangin miin thil an chhak a an ken tawh a, a bulah awm duh an awm tawh lo. A nupui te a nupui tak ngial pawh khan i Pathian sawi chhian a thil a nuai a ti hial tawh. Chuti khawp chuan Zomak dinhmun hi a chhe tawh a, marawh chu a pa zawng zawng ah chuan hausakna chi tin reng a pum a ni. Chutih lai chuan mite pawh hian an bel nasa, amarawh chu pa leh bawm khat a rinawmin a awm tak hnu khan hmangaihtu a hmu tawh lo. Chutih lai tak chuan a hmangaih ber tu a ngaih a nupui pawhin i Pathian sawi chhian a thil a na mai a tih khan a chhanna hi Lalpa hnen atang thil tha kan hmu ang a, thil tha lo pawh kan hmu lo ang em ni? a ti a, thil tha lo pawh kan hmu lo ang em ni? a tih hi Pathian hming khawp litulian tak chu a ni ta a, thil tha kan hmu ang a, thil tha tawh dawn tawh zawng zawng kha chu kan la hria. Thil tha lo dawng ve lo tura inngaihri ngawt kha ngaihdan a ni lo angin thil tha lo pawh kan hnenah hian thil ve tur alawm an tih khan Lalpa Pathianin eng nge sawi? Joba kan fel. Vawiin kan hausak lai leh kan nawm vang lai leh kan hlim vang lai hi chuan maw vawiin Pathian kan lo hnaih deuh pawh a ni maithei. Mahse mangan na ngawr tawh leh chhiat na ngawr tawh kan thlen lai hian ringtu nun dik tak hi kan hmu chhuak phak em tih hi a ni pawimawh tak chu ni. Chu tak chu a pawimawh ka ti. Chu chu pawilei kohhran ho vawiinah hianin thuthlungah awm nghet tura leh duh leh nge ni awm reng tura tan duh kan nia kohhran ho kan ruahman kan siam. Chutih lai tak chuan a pawimawh ka tih tak chu hei hi a ni a. Malsawmna kan dawn vang lai chuan Lalpa fak a lo nuam a ni thei e. Chhiat ber lai leh Lalpa Pathianin min va hriat nasa em em mah ka nei tawh lo. Pathian hriat hi fak fak tlak pawh a ni lo ve tih hi zawm a tih a awm tak a ni a mahse Lalpa hnen atang thil tha kan hmuang a thil tha lo pawh kan hmu lo nem ni tih hi a a chhan a ni ta a. Thil tha lo khan a ti buai ve lo a, chutah chen chuan Lalpa hnen atang thil tha kan hmuang a thil tha lo pawh kan hmu lo nem ni Joba ka lam tang. A tha sin a ngaihtuah ve mah teh u. Chuti nih rual chuan kan ngaihtuah kan ngaihtuah thin. Chutah chuanin eng nge a nih kan tih chuanin a in a khaw lam ta chhuak a pain a dah pawh chhuak mahse a unaupa fapa a phuai tel ta tlat a Lalpan a be tawh lo. Lalpa duhna ngei chuan a chhuak ve mahse pakhat ti tel loh ti fuh loh a nei a, a unaupa fapa Lota huai tel vang Lalpan be tawh lo. Keini chu Lalpa in min be lo hlek tiin Kena chu maw kan vui nasa tur che hi ka ngaihtuah thin. Kan ar nasa dawn lutuk. Ka nu thih ngamin a na a, sa ka chu ka sum kuah ka hmuh a, ka hna ka bial laiin min ko tha siam chip a, ka pa hi a lo tap lo tap ka nu dam loh na bulah. Ka pa ka hau a, khatah khan tap tap lo la, engkim a la hria a, i tah reng te chuan a hmai te zual a nasi ka ti a, ka pa in ka pa hnenah chuan tawngtai zawk lo ka ti a, chutah min chhan na chu ka tawngtai hnem lutuk tawh, i nu tan hian vawisawm thum chuan ka tawngtai tawh dan na niin min chhang lo, Pathian ka biak lo ka ti a, ziah chip ka pakhat kha mihring tam zia hi khawvelah kha khan Pathian a lo biak ni chu ka ti nge Lalpa, ka pa Pathian i biak bik ngawt. Joba chuan, Thil tha kan hmu a, thil tha lo pawh kan hmu lo ngem lem ni si. Mahse ka pa lamah rupui ka tang ve tlat. Ka nu hi tha ber, mi pawi pawh sawi lo. Ka nu hi min hmangaih ber tu nia ka hria, mi pawi pawh sawi lo va. Fate tana pasal fanau tana mi fel nia ka ngaih kha a ni. Mahse hetah pawhin lo chakawm hman ni chu. Chu bak chu Frida hi ka nu in hmu lian hma em em a ni tih a lang chiang ta. Ka pa vui hnuah kan upa berin unau sawm kan nia, ka nu dam lo kha i a khum bulah kan inbual ṭes lai lamah tumah chaw hmeh e ei lo ila chaw hi i ṭawngṭai ang kan kan nu dam nan hian an ti kan upa ber upa rim siam an a rawt a, kan han ṭawngṭai a, kan ṭawngṭai ṭang a rei lo te a boral an vui ve leh a. Ram lei phei se chuan Pastor Hmingtea a vui leh chiah tur kha ania. A thu thu an vui. Vui nei hian maw kan duh dan hian a kal lo hian maw harsatna lo thlen thin. Mahse ringtute u Felna hi ka hriam in a tan pawimawh chu Abraham a ko chhuah awm khan a nuamin a hman a hmang nghal lo reng reng. Harsatna tawk hnem lutuk. Pathian nuam a nih tak avanga engkim nuam tur in ngai lo ila, Lalpa chanchin a thil tur atana ko kan ni tih hi kan thinlung hian siam tan ila, inngaihtuah chiang ang khai. Chu chuan he Kohhranah hian chakna leh huaisen min peng a, tuaim avanga thinrim avang hian i thuthlung kan phatsan lo ang maw? Tlawm kan dawrna leh upa ten tur tih chuan min tih kan nih avang hlekin UPC chhuahsan kan ni lo ang, thuthlung tumah kan chhuahsan duh lo ang. Vawiinah hian thil tha kan hmu a, thil tha lo pawh na hmu lo em ni? Haw u chu chi vawng reng ang u. Thil tha lo atang khan a sin, Zopa khan malsawmna dun leh leh ram khat bel chhunga fa tha hlir a kal ro leh hausakna chi tin reng a let tam takin Lalpan an vur leh mai chu maw? He lam kha chu engmah ni leh tawh lo asin. Tuahna ram atang hian malsawmna a lo thleng thin. Chutiang i si chuan Kohhran ten engtin nge kan ti ve theih tak tih hi ngaihtuah ngai ta. Josefa kha Pathianin a koh chhuah dan tih ka ngaihtuah thin. Mumang ramah a nu leh pa leh a u leh nau te chibai buk dawn a ni. Buhphat chu mizat chuan chibai min buk a tia u nang te chibai kan buk lo ang che an ti kha kan ti ta. A tuar rei lutuk chibai buk tur khan a tuar rei lutuk. Enge a tawk a nih chuan maw a kal a kal a. A pa in hmangaih si a mahse a kawr thar leh te an laksak a an sah chhiat sak a. Khuarkhur lamah te an thlak a, salah te mi ramah an kal a, chuti khawp chuan a tuar a, chutah khatiang a harsatna tam tak a tawh lai khan Potiphar-a chhungte enkawl a lo hma hmang a, a nupuiin an lo ngaih ve leh nghal a. An pawm lo hlanin mutpui a lo sawm a, Lalpa hmai hming e heti thil sual lian tak ka tih theih tiin a ṭang tlat a, tanin a lut a, tanin aṭangin muma hrilhfiah theihna Lalpan a pe a. Chuta ram chiah chuan a ni. Lal ber dawttu a ṭan thei tan a chhan kha. A tuar rapthlak ve hi. Thil tha lo a tuarna hnuah Lalpa ropuina chak thin a nih chu. Vawiin lawmna nei hmasa kai chuan maw harsatna ruam atanga malsawmna kan hmu hi a hlawk zawk. Chumi ni vang chuan Pathian ropuina tur atan he kohhran hian kan thinlung siam thar ila, inkhawm kim zan atang hian kan thinlung siam thar ang u hmiang. Vawiin kan vui ringawt chuan kan chau mai thin. Mahse vawiin hian ni tak e ti hian kan tuar tur a kan inbuatsaih chuan he kohhran hian malsawmna kan dawng dawn a si. Chu chu kan pawimawh em? Mosia Lalpa Pathian e ko a, minute khat a la ning ka hian. Lalpan leh Mosia ko a, Aigupta rama Israel fate sal tan hruai chhuak turin ka duh che, a ti a. Ka tling lo Lalpa, ka dang aw bawk si engmah thiam ka nei lo, a ti lui tlat si a. I hnenah ka awm zel dawn alawm a tih kha maw? A awm zel dawn maw a tih lai khan tuipui sen kam an awm lai tak khan hnung lamah Faro sipai ten an rawn um tawh bawk si a. Tuifir leh zau lutuk kha kha in ti ngaih a awm lo, Lalpa a ti chuan min ko min ko suh a ti tawh bawk si Pathian in. Chu ti lai chu eng mai mi kher lo hi ti awt dawn a sin, mahse Lalpa la tlem ken tel kha tuipui sen chungah khan an let ta a, tui a lo kang ta. Chutah chuan mipui an tangkai ta tih kan hmu. Vawiinah hian maw Lalpa hian fiahna min siam sak thin. Tuanna ram atang hian malsawmna lo thleng thin. Ho u, malsawmna hlir um turin buatsaih lo la, hlawm tuan ngam turin Kohhran te inbuatsaih u. Lalpa kan zai mal min sawm rawh se. Amen. Lalpa Isua hming fakin awm rawh se. Hela tiang chuan a awmsa chhan dang kim kan nih theihna tur atana zaninah hian Programme kan han buatsaih ta bawk a, kan zavai inkhawm theihna tur atana inkhawm kim zan kan han buatsaih a. Zani sawmnga kan tling ang em aw kan han tia, zanina kan thil ei tur leitu chuan zani sawmnga kha a phang deuh dawnin an tia a, a leitu dinhmun atang chuan leilotu dinhmun atang chuan zahnih sawmnga kan tling lo ang an tia hetah he kan tual parama parama te chuan zahnih sawmnga chu kan tling deuh lo mai. Zahnih pawh hi an han tia, mahse a leitu chu ni ve se chu zahnih leh zahnih vel te chu an lei ngam bik chuang lo mai thei a, chu chu dinhmun a zir zel hi a ni ve tho a. Zahnih leh 20 kan inkhawm ta a, tichuan inkhawm percentage te hi hriat ve mai mai a, 73 vel chiah kan ni. Mi za zel 73 vel kan inkhawm a. First Division ah kan pass vang vang a, kan ti thaw tha khat te viau in ka hria a, damlo entir a nu biak i te ngei ngei pawh rawn inkhawm tur zanin a damlo thut tih te, chutiang chuan awm lo chu ka han damlo eh. Kohhran hian eh kalphung hi a nei ve a, department hrang hrang te kan han tia, chi hrang hrangin kohhran hi kan lo fer fur a, thawmhnaw tam tak kan awm a, tichuanin hei building te kan han tia, building chuan building lam hi a ngaihtuah a, loan te kan han la a. Tunah hian khatin lawm hi cheng sing thumin kum nga zen zawn rulh tur kan la nei ni. Cheng sing thum khatin lawm kum nga zen zawn rulh tur kan la nei. Chuti ni chuan nuai 18 vel bawr a nih chu a la tam khawp mai. Chung vel nen te chu he kum nga vel cheng sing thum khatin a kan rulh chuan chung vel chu a la ni dawn a, a la tam viau mai a ni. Engpawh ni sela chungah chuan ip te kan han siam thin a, ipah khan engzat nge loan rulh nan kan thawh tih kha chu kan rawn chhe pe si se tawh lo va. Zaninah hian chhungkaw pa ber engemaw zat in awm avangin i tel lo hian ka tel lo hian kohhran hi kal thei a, ka tel miah lo hian kei hi lo pem daih pawh ni ila loan rulh hi kohhran in a bansan dawn chuang lo, a bansan ngawt thei lo a, a rul thei lo dawn chuang lo, a rul reng dawn a ni. Kan tel lo hian Kohhran hian loan a rul thei. Kan tel lo hian Kohhran hi kal thei. Mahse kan tel loin loan a rul thei tih te, kan tel loin Kohhran hi kal thei a ni tih te hi lantir loh hram hram tur, lantir duh miah lo tur. Kan tel loin Kohhran hi kal thei a ni tih hi lantir duh miah lo tur, tel ve tlat tur a ni. Kohhran ho loan rulna tur atana te Pathian ram sawma pakhat te hi min rawn thawn in min rawn pe ve, rawn ti ve ngai miah lo ta se UPC ni ve tho ta ila a hrehawm dan tur ni zia chu a ni te sawma pakhat ti ti ngai lo an ho mai a hian chhungkaw hi duh leh pe lo tawp rawh se tia kan upa te leh sawma pakhat khawntu ten loan khawntu ten BSI khawntu ten Tuan chung khawptu ten min kal pel, min kal pel mai ta se a hrehawm dan tur zia chu chumi ni vangin Kohhran loan runa kan tel ve thei te hi lawm ila, ruai committee te kan awm kan tel miah loin ruai committee hian ti hian ruai kan hreh dawn chuan ruai committee kutah kan dah a, unaupa hmun sanga te lawm zuala te heta unaupa upa hminga te. Kan ni ho te, Unau Bazara te, khatiang khanin rei lo te chhungin awlsam deuhin loan loan kan ti. Ruai committee te kan awm a ni. Chumi lovah chuan Bible Society hi kum tin sika sangha vel hi budget kan nei ve chiah a. Kan pe thin tih pawh kan lo hre mang lo mai teh pa ber pa leh nu leh pa tam tak te chuan kum tin chu leh zat chuan an lo pe thin a, kan lai ka chhiat apiangin ka ti dawn nge a thu rawn che khat ka lo ziak telh mai a, nu ho hi tlu ve thei kan ni lo a ti kha a nal hi ka ti lutuk a, LAN zingah engtik a maw thu ka la sawi ve ka ring a, hei chu ka sawi chhawng ngei ngei dawn a, nu ho hi tlu ve thei in lo ni lo a ni tih hi. Zaninah LAD Secretary na sawi atang khan min hneh hle mai a, hei chu ka like hle a ni tih te kan sawi duh a ni. Kei leh ka chhungte erawh i zawngin Lalpa Romania kan bawl dawn ni a ti a, Lalpan a thu malsawm rawh se. Hei hi Joshua kung 24 ah kan hmu a, Joshua Israel te hnenah eh tu rawng nge huainah hian in bawl dawn thang rawh u, thang teh u. In ni lo mai mai tak pawh tih ve ka ring e, a ka pawr ve deuh tawh mai thei lo chu a khan a thu rawi lo lutuk kha. In duh duh ram teh u, han hrang teh u, lui ral a hma ro Pathian ka nge a, ka tih ang ho milem Pathian in biak ho kha nge i hrang fel lo lo ro vawiinah hian. Mahse, a ti ta chutah chuan helai tur hi a rawn ni ta. Joshua chuan, Kei leh ka chhungte erawh in a ni, Lalpa ram a ni kan bawl dawn ni tih hi a rawn sawi ta a ni. Chuvangin, Zanina hian Joshua zawhna anga hi lo chhang ve dawn ta ila, kan rawn bawl thin, Lalpa rawn ni lo, rawn dang kan bawl thin, eng eng emaw rawn kan bawl thin, eng eng emaw kan tih thin kha Zanina hian kan la bawl dawn em? Sawi fel ang u, sawi fel law law rawh u, a tih ang deuh hianin Zanina hian chu zawhna chu min zawt a inngai ta ila, A chhanna pawh kan pek tur ni ta ila, zanina inkhawm kim zan kan tih atang hian Hallelujah, kei leh ka chhungte erawh zawngin Lalpa rawng in an bawl dawn mi ti thei turin zanina hian a bik takin nu leh pa te kan rilru kan ngaihtuahna awm se ka duh hle mai. Hla pahnih ka sawi chhuak ka sawi ang a, chumi hmang chuan chumi zawhah kan hun keimah hun chu ka duh tawk mai dawn nia. Nu ho tan ka rilru a en awm a, nu ho fuihna ka nu ka nu min hrilh rawh tih lai tak mai hi he la duh hi mahnia ka duty na ka ngaithla a tha hi ka ti khawp a, naupang ina a nu vanram a kai lohna tur atana a nu mawhphurhna a nih zia, vanram a kai leh kai loh a nu kaihhruaina avanga kai a kai lo tur a nih zia Naupangin a chhamna tura a phuahtu hian a phuah a ni a, ropui khawp mai khawvel a boral mek a chakna te chawpin kan chiang em em. Sualna te pung zel chi hun tawp chu a hnai tawh si an ti a, chang khatah khawvel hi boral mek a sualna a pung nasa em em tawh hun tawp a hnai tawh tih kha naupang khan an hre ta a, in pa te khan an hre ta a, ka nu ka nu min hrilh rawh kawng dik Krista chanchin hi. Kawng diktu chanchin maw Krista, Krista chu tu maw Isua kan Pathian a hi mawle. Chumi chanchin chu min hrilh rawh, nitin min hrilh la, ka bo ka pen thin loh nan, nitin kan hrilh thin em, mut hmunah kan hrilh thin em, kan fate hi Krista hnena hruai turin Krista chanchin kan hrilh thin em, an pen lohna tur atana thuak chang nihna, eng kawng nge kan zawh mek hi, kawng dik min hrilh thei em, Lalpan i hnena kei hi a pek che ka ni lo em ni an ti nih che. An zawk ta deuh sak che nih chu naupang ho in, Kei hi eng kawng nge ka zawm mek? Ka nu, kei hi Lalpan i hnenah a pek chu ka ni lo em ni? A pek chu ka ni lo em ni? An ti an zawk ta a ni. Chutiang chuan a changpumna a mawh tu nge phur ang? Zan tin ka bula zal chawhlui ka kilpui thin te ka chul leh zual te ngei em ni ang? Chu naupang chuanin peng pawhin Krista chanchin kha lo hre lo ta se la, Sunday School kal turin a nu leh pa te khan lo tir lo ta se la, tunge maw hur dawn le? An tih chuan zan tin ka bula zal thin, min mutpui thin, zan tin ka bula zal mai piah lamah ka hlui ka kilpui thin, ka nu leh pa te hi Krista chanchin ka hre lo a nih chuan a mawh hur tur te an ni. Vanramah ka tel lovin Limini kal ang maw? Han tia. Nu ber te chu kan kal a ni mai thei tiraw? Kan pa te tel loin vanram kan kal a ni mai thei. Vanramah ka tel loin Limini kal ang maw? Hrem hmun atanga au che in vanramah kan kal ta a, hrem hmunah kan pa te kha kan zirtir lo avangin an lo awm ta a, an ngaihtuah mah deuh. Hrem hmun atangin ka nu min. Kan chhung tawi te a hian hei hi a pawimawh ber. Isua i nei tawh em? In chhungkua in dam em? Muana i chan em? chu chhandamna lawng a hruai lut thuai.